area chuang chu nei hun tam tak mun danga rei tak tak in ha thim khai lai a pe chu nga wa kha ngai don lo ni pui veng thar he hi din thar le kana ni po na te ya kan awma kom wa sa le ban ni so ko rei lo